rai che tharang tun lai hian rai che hi thilwang tak ani to a rai che thi anom chuan doctor te hian dem an kai hiang reng ani ma se hringfa te thiam na manga dan zok lo le in tha da wanga rai che a thita seitur ero an om le zeu thin mizo te ruwa po he thina hi chuan rilru ala khoi bik riau maya Christiana in chalma ni ila han ngai bel tur le enge mothil han sei ji tur chi hia atheng fo mai ni kum masa khan thingtlang kho pakhata kapi te tloin kazina kar thum chung ka cham nge nge he ka zinna hian kum khuwa a ka thei hil to lu tur le ka riat chu apia nga ka mul thi ti ding sur zel chu ka tongta ani ka thlen zana chuan veng thlang lama rai che a boral an om ta hlo maya ama hi nuwlai tak kumsum thum panga borvel ani a afa pathum na chu athi puita ani kalakal ngai lem lo na khuwa ani awang in mithilumen na hian kalpui tur ka nei lo awang in ka kal talawa ka chaw do puk nen ka mutavel mai ani chung khat in muzan zen lo kan ni puk nen ka pate ateno pui hi kala sha chiang vak lo hloma mo pathum lai an om le ngala an chung rol phian mai tua khat chu in sang chang to an in lu lai an sak mek awanga kapi te ina ran omri an ni a kan rual khop mai katia zan mithina kallawa kamutta ka khan zan lai ka zan chuak chuan min kai hara veng mong lam lataka chuan khuang te aritlang tlanga launa em po ka nei lo ami thi berla ka shelo shima chitia ka zan chuakin min kai tho ta ga chuan pon lama hian bathroom hi awma bathroom lu don chuan pona chhuwa pot angai ani thom dim takin ka tho thema pon lam chu ka panta a chung lam atang kong ka kalna chu ka honga thala chu a eng podo chu ka thlasik lai ani awangin chhum leiwak anti mai chu azam podo chu mai boka ka tiril hi ka hriat lo hian lo khor mai han lo vak phei chu ka nei lo na a pona han chua bathroom wapan chu ka hre ta thlat maya tlangwal pumpa kongka atanga han zun kho tur la ni thein ka hra silo uphur tak chuan ka wapan phei ta hra ma eng thom ma hrelo chuan ka zung zo theita ka man ruwa ka han khung fela in chung lu tuma bathroom atanga ka han pen chuak chu ka ding chat mai ka lu na tur kong ka bula chuan nu pakhat hleitling anga reng tak kor fual ha hi ading run maya ka mul thi chu ron ding sunga ka taksa chu avot sung mai khovot nen ka khur thia chu ani ta der mai ka kal lui don nge ka aw vak don ti chu ka ril ruwa chuan aron in zot luk maya kal lui ngam lovin aw ta vakila kong ka bula lo ding kha ka patia te nu pui tu emober lo ni ta se doi zepti in min nui zat don si kaltlang lui don ta ila thlashang lo in ta se min han thiat khum se ka hlau don lutuk bok si wala lu hi hai mum chu ani ber mai thi le thi ti in malam chu ka pan sheta ka nei ve sheta in ring tak chuan muang cha ngin ka pan nai zela tha eng chun na enga chuan chu mei chemel chu fi avak si lo hriat thei ruai hian ka mu thei ta a ma se ka pate te no pui tu emo ber ma ani tlat lo mai ni se chuan tlaya ka mulom vek to a lein hra chiang lutuk lo mai ila tu ber nge ani ka hra thei tur ania ka ding deuh chota mel dang lam lutuk le lo om mel ero apulo ngoi rang chuan min en ranga keila in ngoi rang chuan ka en boka
chu tia kanin en reng lai chuan committee aron vai deuh chum hian ka hria ka han meng deuh ko ka khom hu po apangai le ta ma se ka ma a ding chu at khum lam min chhon ta tlat mai eng tiklai khan nge ain her po ka shaman lo kamit vai deuh chum lai po khan ke en reng thawa a che pon ka hrelo ka mu fia thei lo ma khan ka meng le ko khan si a ta zet zong ka lau cheta ka han audona ka o chuak thei de silo ka ril ru ero afima ka pate te au ka han tuma ka au thei silo mai mi thing chunga in chung lama tlan lu chu ka tum tar ngot maya ka han mai mi thinga tlan ka tuma ka che thei de lo mai ka mang ang tatak set ani jet ka tuma ka che thei de talo ka mengam to bok silo thi hi ron thovuk a ka har kok a ka han menga ka malok kong ko bula ka thil mu chu alo bo ta daya ka tho aveng hok mai ka hlau na le ka thakur ero ala re chuang lo ka kut chu ka ti che a ka pe na lau tak chung chuan in chung chu ka lu ta kong ka po ka kal ngam lo kal turin pon lam kha ka hoi ngam to lo shim ka mun na chuan kain thola in lu khu pin kamu a kamu hil thei ta reng lo mai ka thil ton chu makatia tharau ram khoi te hian min lo thunun thei amune le che thei lo te hian min lo zel thei emni ang ti te chu ka ngai tua he mi zan hian kamu hil lo shim rei tak kamut nu chuan chaukalam chuat chu aron rap ri theda ma se ka pi jing tho chu ni in a khor khak khaka kalamului renga choi do na ka pi chuan minung kai thawa ni zan lam kamutlem do aniang ka thamwan nu khan kalo mutui phian ani mel zan lama ka tilton ero chu tu ma ka hril du talem lova ka patia chuan thlan lai turin kalpuya min soma ka vakal ve ta nge a ka tha ero a tho lo khop mai thlan lai an tam buka ka lut ve talem lova a top thleng ero chuan ko om ve ta a thlan khura lut tlem deuh ho ka ruang la turin kan kala ka phur lo hle na a ka chak ru ve dowa ni zana ka mei chamu nu mel tu na mi thi mel hi ain angem ti riat chu ka chak ani ti chuan kan kalta a ona kuang rok chu an lo in chhop ru maya ka patia le midang nen chuan kuang chu kan zon luta ruang chu kuanga khunga thalak pui tura pona zon chhuat tur ani a khatia kuang kan zon lut mi thi khum bul nai kan thleng phei ruang kil tu ho an lo tol son chi khan mi thi mel chu ka zuk muthut chu ka phuzuk mai karak deuh that nge a kalam an ron hoi thuba kein thunun thei ram ruang khoi tur eru in chakna ka nei lo ka pate bula chuan khur der tar chung chuan ka linga ka mual pho chi awa chuan ita khatia mi thi mel ka wa mu kha e zana ka mu nu mel chi kha alo ni karap lu tu kha ka in su man thlot lo ani ber mai midang chuan ruang chu an boi puya kuanga an khung fel nu chuan pona an chua puya ka zui ve ta vel mai maya ka patea chuan ka omdan chu mak ati ti om dan atang chuan a hriat mai ma se eng ma phei chu min zot ri lawa khatia mi thin atanga ruang an zon chhuat tak a kha chuan than mual lama po zui talwin ka thlen ina chuan ka hotlang ta ngala kein bual fai vun zo chuan ka muzal tamai maya zan lama ka muthat vak lo wange ka lo mu hila ka mu manga chuan chhum dum cha tak hian mi lo zial mup maya ka lo vai kiang thei ozong lo mai ha tak chuan ka vai vak vaka ma se chet ka har sat tol tola chhum dum chuan mi lo zial nget tul mai boka
ka kut po chu ka vai chuak thei tamang der lo mai chutia tal ka tum fan lai chuan min lo soi dota ka har chuak lol maya ka paten upui chuan choi turin mi lo kai tho hi alo ni a lo mang reng hle mai ka taksa chu aron vat de ura kan film hian mi lo bo zui chuni in ken shul thuaka cho chu ka wakil ve tang hala danri ai kham chuan ko ar in kal chu ka hopur ang reng hle maya ma se an kal lo ringot lain ti tur om lo ne len na tur ka ria azeng po ni si lo are tluk don sia tak fak lo chung chuan ken siam ve ta a ka paten an chuan kan chuak ruala kan in pia lok va pen hle dewa hian ma sangi te hi an oma kan va som koya kan in zui chuak ta dama ma se leng khom bo ruak chu a op chur hian ka ria a zai a har riau mai zai ri la arit luk hi ani ber mai kabula thu ma sangi chuan bo ruak rit tak chu a rathiam ve ni ngei tur ani zoite in min lo hril sara ni danga mithi anom chuan zai anom theinen zan in chu zai a har khop mai hi aron ti chuak lol maya ningot mai tro ti chen ka changa zan masalam tlaiwar zan ani bok nen zan da riat vela chuan leng khom chu kan bang ta a kan pathum bok chuan kan horwala ka pate ero pukungan aron aw penga kum thar lama lo number po tur le thil dang soilok tur in VCP te ina chuan min pension ta sia ka thin rim ril rukop maya kan chho zela kal rual pui mi tang chu an peng dar zewa ma sang nen chok chuan kan chho ta an in peng kan thlen chuan ke ding deuh chuta ma se an thla lo na chi kha an si lova an in lama chuan an in zui phei le ta thingpui te min luma ka ho tur chu ka ho phur ro ang reng khop mai kan in chu hlavak phei chu ani lova ma se ka hlau tlat thut reng na chi ani der si lo ho phur wang khan thu reng ila atlai tul anga ka ma khuwa a ko tul mai don si ka chuak tange nge a ma se ka van nei siamin ka ma loka chuan ka pate ang deuh hi akal ka va mu pa zuai a an bang to ani ring ka va tawala ka tha bo amwang boi mai ma se a chak koya aliam chi kha an si a ka patalo tok maya zoi te in ka han aw deuh tok maya tu ma la chuan min chon si lo ta hlau le ta hle maya thui lo te ka kal le nu chuan in chu ka thlen chuk chil ani maya ka pi te po an lo lamenga thingpui te ka in zo nu chuan ka mu ta daya ka mu thil ma deuh chuan ka pate chu alo ho ve chawa ni chin ka holaya ka mu kha ani thei silova ka mu sual emo engemo in lar chu anom ani ka ring taringot mai ani engma phei chu ka zo zui lem lova ka mu hil ta a zanlaya chuan chaukalama chuan pen thom hian min thi har lol maya ka chung te tu emo ber an tho ani ka ringa ma se ani lo thei ti ka hriat buk awang in ka hlau ril ro tho mai va bel chian ka ngam bok si lova ka mu meng kar maya thom chu ka ngai thla top mai ani phun deuh bul hi ka hria a nutling o nge chu ani ma se enge asoi ka hre hau lo mai lau rut taka kom lai chuan kan tei chu room atang aron tho chuaka ke en rurenga chaukalam avak phei a arak tur maya tho lok ngam lo ka pate te ka pu te anon thowa he po chu ka tho ve ngala tui de na lam chu a ko ka lo kho zoi maya eng ma phei chu kan mu ve lo ameng ruai maya enge ti kan han zola chuan min chang si lo han ha dam deuh nu chuan
te hian a soita a khatia avatho chauka alut pei kha tuna mi thi khi tui de dam bula hian alo dinga min hnung chon zawngin adinga taksa in hermia si lo khan alo ringot kha aron herkuala min ron nei vur vura mela chu adang var vek le ngala karap li tu kha karak ta fa ani kha in ron chua po khan ala ding ranga anu dewa khan lungai mel to in min ena tham ral ta dai ani kha in asaya meeting thu soi han oi lo chi ani der si lo ke phei chuan ka ring het bur mai makpo kan ti hlom mani a sitting room a mutui kangam ta silova room chung kapita khumbula chuan ong pa pa in kamuta daya nuam chu ka ti chia chuang lo atuk zinga chuan thuleng wa ka tam khop mai kan then om loka hian rol thar pakhat kor inaria khi a oma amut bu aron puchuak daya kapate chuan achan azot chianga ti hian a soita a khatia kan muthil dona khan in hnuai hi arile rok rok thina atira chun zo te in vel ani karinga ma se thom chu an tial tiala kan har vek to chutia mani mutna mun thewa kan men kar rom lai chuan tuna kan mi thi hi in hnuai a chuan a room le hum thina ano pang deuh phei chuan kan lau khop mai ma se kan wal upalam deuh pathum chu in hnuai chuan an zu chuka ing ma phei chu an zu hulo ngai thalo tak chuan kan mu zui ve maya zan lai chuan no ta mut pi tu ber mi thi pasal u nu tho chu aron rak chok ta chiam a kan tho ngal deuh sup supa ruma kan valu khom chuan bangkila hian alo tom choi maya nau te chu a ko ka kha la son vat ru a hlo om lutuk tina au chul maya api chuan nau te chu a pom ta daya eng tin ma phei chuan kan hudang lam ve ran lo ma se amut pui tu ber chuan zan lai nau te chu ama hian bo ruaka akanga miron hui zo le ngala amel chu rap om hian aron oma katia ka aw vak khan khoma mong cha in atale a amu hel zui le tamai si a karap e mani ti in asya chu mi zo atang phei chuan tu ma kan mu hel zui to lo jing alo ni a karon in pu chuak dai ani hi midang po an chuak nual ti in kapate chu a hrila he rai che thla hian kho chung aluan he hle maya a hun lai chuan an soina sale thin ani